Bungthuam pa Pu Fakmawia, February ni 12, kum 2025 zan a bo. A tuk February ni 13 a a ruang chhar ni ta thi dan rawng tak chungchangah khan kan hriat vek angin ama nupui ngei Sondorawng kum 27 upa chu a pasal tual thahna a a meizang hlap tu ber a nih bakah a thuihhruai mi paruk an za vaiin amah tiamin mi pasarih te chu man an ni tawh a. Khami chungchang kha chu thu dang lo ni hrih ta se, he tual thahna thawm thang velah hian mak tak maiin dawi chi khat kan tih mai. Zawlaidi tih tawngkam chu a rawn ri chhuak hlawl mai a, anmahni khua. Vungthuam khawtlang hruaitute tawngka chang ngei a ri chhuak te an awm takah chuan tuna amah thattu a nupui Sundurong hian Pu Fakmawi lakah khan Zawlaidi a lo hmang ngei em ni? He thil hi engtianga rawn ri chhuak hlawl thei nge ni tih te hre turin Pu Fakmawi nupui hmasa nufel leh Pathian ṭih mi tak a tleirawl lai phei chuan khawkhat tleirawl hmel ṭha tia sawi hat tham ni ve ṭhin. Pi Hlimpui chu biang biakna inneih ta nghal ila. Pi Hlimpui hi nunnem chi a nih vangin tawngkam a lo thiam lo deuh a nih pawn in lo hrethiam hram hram dawn nia aw. Tin kan inbiakna hi Pu Fakmawi thih hnu lawk a hlimchhawn lam kha a ni a, mahse ka buai em avangin ka edit hman lawk lo va, tunah ka rawn tichhuak hman ve chiah a. A la relevant thawkhat thovin ka hria a, chuvangin ngun deuhin ngaihthlak sak ho teh ang u aw. Tikhan lo kan nei ta keimahni lo kan chhungkua hi hetah ka nu leh ka pa inpuiah kan awm ta maw? Aw. Tleirawl leh kan ni atanga innei a, ka pa phei chuan sikul te min kal tir leh vel a maw ka ti ang a. Aw. Awm kha kan ni ta mahse ka nu leh ka pa te an tar tawh tikhan Inpuiah khan kan awm chho ta zel a, tikhan kan awm reng ta kum kan pahnih hian kum 32 vel hi kan innei tawh hrim hrim a ni chu, kum 32 kan innei naah chiah tikhan a awm ta a ni chu. Aw. Loh kan nei ta khami kum khan hei kuhva huan kha kan siam a ni chu. Aw. Khami ah khanin a awmzia hi hriat thiam hi a har lutuk a nih chu. Aw. Nia nang pawh ni hre vek tho anga kan awm dan te kha chu tun hma atang khan hre tho anga tikhan lo kan nei ta va huan te kan rubber huan te kan siam duh vang khan hlawhfa hlawhfa hi kan ruai hei Mizo te hi inhlawh tur hian awm lo nih chu. Aw aw nih dik tak. Hi Tripura ah lo chuan zawnna tur hi vang bawk sia hlawhfa hi chang chuan kaiskau ah te kan pahnih te kan zuk zawng a maw. Tripura lam lo hi chuan vang bawk sia tikhan hlawhfa hi kan zawng mai thin a. Tikhan an rawn inhlawh kha a tirah chuanin a putea fapa Sandawi putea fapa te ho sawn inhlawh a nih chu. Sandawi hi chu a inhlawh tak chu ka la hre lo hma chuan ka hriat lai a nih chu. A tir lam a nih chu a pute fapa te ho khatiang ho kha kan chhawr kual hei mi hrang hrang kheda lam bahadur tih te pawh kan an ni chu khak chang a awm khan ni vang khan maw tikhan kan hmuh loh tawpah khan kan zuk thleng thla ni mai midang hmuh loh tawpah hian tikhan kan han ruai kha. Tha taka awm amaw kan intih lai khan hei kan nu ih nupa te chu kan inring tawk ve anih chu va rinna ah chuan kei pawn ka ring tawk a, ka pasal hi tuikuk lakah tikhan min awm san ang tih hi ka ring pha lo anih chu keimah pawn. Amah pawh hian mi duh ve ngawih ngawih khawp mihring nia ka hriat ve a nih lai karah khan khatiang khan min awmsan ta si kha a mak hi ka ti anih chu keimah pawh hian maw. Dik tak chuan a tirah phei kha chuanin ih ka awi lo anih chu hei a mumang ang te kha a sawi anih chu mah chuan maw ka mumangah hian hei thil hlauhawm pui pui ang hi ih ka hmu thin a ka awm dan hi a dik lo reng reng te kha a ti anih chu mah pawh chuan maw. Aw aw a tirah maw. Aw ka mang hi a mak thei lutuk a tha lo reng reng a ti anih chu. Chu chutih lai chuanin ih kei chu ih ka fanu a fa kha ka enkawl tel a ngaih vang khan Aizawl a pasal nei kha ka enkawl tel a ngaih vang khan Mampui Ramnghamawi pasal ei fa kha ka enkawl tel a ngaih vang khan ram kha ka riak ve ta lo a ni chu chang chu khan riak tho kei pawh maw. An naupang enkawl a ngaih tel avang khan ka han riak tel ta lo zeuh zeuh ta a ni. Chuan khami lai khan phone ten inah min rawn phone thin a nih chu. Bawihte hi min ti mai zel a amah hian. Chuan hei tunlai chu ka dik lo reng reng ka mang te hi maw a dik lo reng reng thil hlauhawm pui pui ang hi ka mang thin a a ti a. Ngati nge mawn le ka han ti leh mai thin a chang chuan a rawn haw zeuh zeuh tho a ni kar tin kha a rawn haw tho a tikhan hei inrin dawnah ti hian a rawn haw a ni tikhan hun a kal hret hret kha tikhan tuikuknu nen khan Ih an hei in ngaizawng nia pawh ka hriat loh khan tikhan an nghet ta tur tur mai si kha. Ih an nu te lam Sandawi nu te chuan i pasal hi tuikuk hei tuikuk dang an puh daih anih chu tuikuk putar in a dawi a ih Sandawi hi a buaipui tlat a a chilh tlat a tih ang khan an rawn sawi anih chu a bulah chuan. Tuna nupui ni ta tuikuk nu te lampang chuan entin tak maw an lo tih? Mi dang putar khutah pawh hei coat ang reng deuh te pawh an hawng ni awm a ni. A chhan chu ih ka zu kal ve thei lo ni chu kal ve tur chu ka nia ti mai ang. Chuan khan min dang tlat sia maw? Ih lo kal ve suh ih kei pawh heti khawp hian min ti tawh a min dawi tawh a. Ih nang leh zel an an dawi tel chu chuanin kan chhungkua kan chhe vek ang a ti tlat bawk se min dang tlat a nih chu. Eh an dawi tih kha a hre tawh a hre tho tih nan min pa chuan. A hria niang chu chuti chuan a ti tlat bawk se ngaihna hi ka hre lo a nih chu. Chuan a hmeichhe lampang chhungte chuan eh Midang kha putar tunge man leh a hming an tih kha le chu pa chuan puh tlat a nih chu. Aw chhungte lam chuan. Chuan nangmah engtin nge lo chhan? Chu chu chhan ngaihna pawh chu ka hre chuang lo nih chu engtin nge a nih leh kan tih ang chutiang a nih chuanin a va buai thlak awm ve ka ti a maw? Chuanin putar te pawh chuan thin a rim tho nih chu anmahni putar an puh a ti chu maw kan ni lo eng nge maw kan tih na ngawt tur an ti anih chuan thin a rim ve tho nih chuan an puh a ti chu maw aw chuan in coat ang deuh te pawh kha an hawng a ni awm e chu kal ve phal tlat lo vang khan ti thil chin tlang zawng zawng kha ka zuk hre thei lo anih chu keimah chuan. Chuan a ni leh an dawi nia Zawlaidi an zaw ah Zawlaidi an hmang ti mai ang maw Zawlaidi tih khan ih Mizo chuan kan hrethiam mai awm a anmahni tawng chuan tawng a dang daih te pawh a lo ni thei a maw khalai ah khan Zawlaidi a ni tih i rinhlelh na chhan deuh ber. A tap a tap deuh reng ang hian a awm a ni chu. Aw aw aw. Chu chu aw kei pawn ka hrethiam chuan hei ih nupa na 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 chu kum khatah te kan lo mu a ih pakhatin ei kei pawh a bulah ka mu reng a pakhatin midang ngaiin chah mi chah khum reng bawk si a i hre em a buaithlak ve lutuk a nih chu ka tan pawh hian Sandawi hmu lo khan a awm thei lo a ni. Aw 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 aw. Hei tap zawih zawih ka ring mai kha chu. Aw patling pumpa tiraw. Aw tap ngawih ngawih mai kha chu ka tan chuan rin loh theih kha ni bawk si aih ti loh theih kha ni bawk si lo maw. Hei kum khatah kan mu reng a nupa te chu i hre tho ang a. Aw aw aw. Kha ka sirah an inmu a kei lehlamah ka mu a. Ka bula mu chung pawh khan midang ngaiin min rah khum ngawih ngawih bawk sia. Hriatthiam kha a har tawp a nih chu. Dawi han tih loh theih ni si lo ang khan a awm tlat mai ni mah kha maw. Tap ngawih ngawih ngai mi mittui tla ngawih ngawih ang hian a awm ni mai. Khatiang ang kha i in pa chauh ni lo patling in patling tap ngawih ngawih tur atan chuanin thil mak a tling ve a ni tiraw. Ni e, eng he khatiang lam a nih loh chuan entirna keini pawh i tleirawl tiin kan innei kan inngaizawng a. Hei tleirawl inhmangaihna chu chu i hre tho ang a nang. Ni e, ni e. Mahse khati ngawih ngawih a han chah ngawih ngawih ang kha a nei chuang lo a nih chu. Khatiang ngawih ngawih ang kha chuan a awm ngai lo a nih chu. Chu khuakhang hun lai te ang te kha ka chhut nasa a nih chu. Keimah pawn maw? Khati em em a an awm vel kha chu ka hrethiam lo a nih chu kei pawh chuan. Tichuan ti Sandawi nu te lah khan pawisa kha min rawn demand zel a nih chu dawi sut nan tih khan. Pawisa kha min rawn dil zel a ti khan kei pawn ka lo pe zel ta a ni. Kei chuan vanduaina ah ka ngai a ni chu. Vanduaina ah ka ngaih avang khan tinge ka pasal a nia lawm, ka chhan chhuak tur alawm, ka theihna kawngah chuan tiin ka rilru kha ka siam tawp a ni chu. Ka chhungte pawn ka fate pawn min mang an pui tho keimah pawisa em. A nu ti tawh lo mai rawh, min ti nih chu pawisa kha ka seng hnem tawh si kha an ni lo min lo ei dan ringawt khan zawng bawk sia maw? Tikhan a la ngai a la reh thei lo tikhan ti ang zawng khan min rawn ti ta zel a nih chuan mahni pawh chuan. Tikhan pawisa khan min rawn demand zel sia, ka in ka pe lo thei tawh bik bawk si lo maw? In pa in pe rawh a ti a ti ve tho nge engtin nge ti? Ai, amah chu chu khu lamah awm tlat tawh a nih chu. Tuikuk in lamah chuan. Aw aw, engzat vel nge an lo demand thin che? Sanga ti vawi khat a. Engzat vel nge pek hman ang? Eh, ka oi ka sawi thei lo, ka pe tam fu ang pek chu maw, sanga nga pek chuan maw? Aw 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 aw, mahse sanga ang deuh deuh khatiang ai pek chu i pe tam ve hman hle Aw, si a chang leh sing khat te pawn ti tho a nih chu chang chuan sanga te pawn ti tho a maw? Chu hi mi hi chuan kan ti hrilh tawh ang ti zel si khan a la ngai an ti zel sia chuan a tawpah phei chuan ti hi chu Ih an nupa in Sandawi nu leh pa te chu an lo kal a, dawi chu inthlam kawngka luh dawnah khian an phum a tih angin an rawn ti a ni. Chuan hei kei kei chu mi hrethiam mai anga hei khatianga kan pasal te an awm chuan kan nun ram a chau zo tawh a ni chu. Tah chuan ka kal peih lo pui a, kei chu ka kal peih tawh lo. Ka nun hi a chau lutuk tawh, ka tlin tawh lo. Nangmah han kal tawh rawh, han kal mai rawh, han kalpui rawh ka tia maw? Chuan thlamah, kan ramhnuai thlamah chuan han kalpui a ni. Chungte pawh chuanin hei dawt ang reng deuh hian an bum a ni. A nu an thil tih dan kha a thu tak lo, a tak lo e, an ti vel mai mai niin ka hria te a ni chu. Ka fapa chuan maw? Dawi dawi an sut lai vel chu maw tih? Ni lo, chu dawi a khaisen thlam kawngka rahna hnuai zawn vel angah kha hei kawngka va pen luhna hnuai zawn angah khan phum angin an sawi a ni chu an nu leh pa te chuan. Aw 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 aw. Chuan ka fapa chuan hei an ti lem mai mai angin a ngai a ni chu, a va hmuh danah chu. Ani chuan a ngaih danah chuan dawt mai mai an dawt heh dan, dawt mai mai pawn ramhnuai hla lutukah min bum thei nia a tih ang zawngin a ngai a ni chu ka fapa chuan maw. Aw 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 aw. Chuanin kan kal i a hnuah chuan Sandawi nu leh Zuala ka ti mai chu Sandawi puti fapa chu an lo kal leh ta a ni pawisa sang nga vel mi rawn dil bawkin chu chuan ka lo then ur ve deuh tawh a ni chu keimah pawh kha dawi dawi hi in ti reng mai a midang in puh a putar te in puh a. Ka awi tawh lo reng reng, nangmahni chhungkaw dawi a nih loh hi chuan ka awi tawh lo. Anni putarin a nangni fanu ngaizawng tur an dawi daihna tur chhan ka hre lo. Nangmahni tih a nih loh hi chuan Zuala a dawitu ah pawh hian nangmah bak hi ka ring lo che ka ti ta a nih chu. Aw aw aw. Ka ring lo che ka ti a. Chuanin pawisa chu sanga chu ka pe ta tho a nih chu. Aw aw aw. A chhan chu a la hei damdawi a ei mek a, la lei belh zel la tih belh leh a ngai avangin an ti zel si a. Keiin pasal te na nana an reh theihna tur a nih kha chuan ka pe zel lo thei bik bawk si lo maw. Aw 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 aw. Tikhan Zuala chu tikhan ka ti atang khan ka ti tan haw thla ta a ni. A tukah chuan enge in kal dan eng angin nge a chanchin tih ang khan ka zuk ngaichang leh nih chu pawisa kha an rawn tih avang khan enge a tha dawnin enge in dawi sut te chu enge an dawn tih ang chuan ka zuk ngaichang leh chuan mahni ka zuk phone kha. Ta tang kha chuan Zuala kha chu a bo ta hmak mai nih chu. A tlan bo ta hmak. Zuala chu anmahni anmahni chhung. Aw chu an pute fa an ti mai a fa maw kha chuan maw ka bula sawi dan chuan a pute fapa ti mai a maw. Chu a hma chuan chu Zuala nangmah bak hi ka ring lo che. Ih nangmah hi i ni tih hi ka hriat chian a ka chhui ka chhui dawn che a ka hriat chiang che a kan man che nih chuan maw ka ngawi mai mai dawn miah lo nia ka ti nih chu keimah khan. Ka ti vang khan a bo ta hmak a nih chu ka phone nasa lutuk engemaw chen thla hnih thleng kha ka phone ang enge a awmzia hre tur khan maw keimah lah ka kal thei bawk si lo eise amah chu ka phone ta ngar ngar mai a ni. Mahse, Famoa engemaw hnu deuh hlek khan ka zawt leh ta, ngatinge Zuala hi phone a lak thei miah loh? Ka tih ka zuk ti ni chuk phone bawk chuan. Aw aw aw. A bo daih, a tlan bo daih khawiah nge awm pawh ka hre lo a ti a ni. Chu keimah nangmah bak hi ka ring lo che ka ti chang khan a bo ta daih a nih chu mah chu maw? Aw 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 aw. Bakah midang an puh daih kha ka awih thei lo. Anmahni hamthatna tura thil ti an ni ta a, an chhungkua bak kha ka ring lo hrim hrim. A chhan chu a awm dan atang kha chuan maw dawi an sawi hi chu ang a ni. Chu tuikuk dang te pawh khan mahni veng ami te pawh kha helaiah pasal nei ten an rawn awm ve a nih chu. Chungte pawh chu ka lo zawt tho a. I eng angin nge i pu Fangmawi kha i hmuh ka ti a ni. Dawi a nih i ring em tih chuan ka lo zawt tho a nih chu. Tuikuk nu kha chuan min chhan dan chuan midang daih a nih chu. Pasal nei a rawn awm. Chu nu chuan i ka ring kei chuan Kei pawh tih ang khan ka pasal te chhungkua hian tun hmain Tikuk pasal ka nei lai chuan Mizo pasal U Hmingthan i fapa rawn nei ni chu chu chuan chu nu chuan maw Tikuk pasal a nei lai a ni chu sawi ka nei lai chuan min dawi a tih tleirawl teh ka nih lai hian a hmu lo hian ka awm thei lo reng ka tap ngawih ngawih mai ni kei pawh. Pu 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 Fangmawi awm ang chiah hian ka awm. Khutah pawh ka u i ring lo mai thei a, i Sandawiin khawiah maw a kal bo san hlan vek te hian a i e a zawng a phi a maw a mittui hi a ta zawih zawih zel a ti. E aw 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 aw. Mi kan ngai nih pawn patling tap ruah ruah khawp kha chu maw. Umm. A ngaihna kha a awm tawh lo reng reng a maw? Hei ram riak tura a kal pawh kha tikhan i thawmhnaw te kha ka in lo check na chang kha ka hre si lo a, ram riak tur ang khan a kal bawk sia. Check na chang kha ka hre lo, thawmhnaw dang kha lo keng ru zel bawk se hrian hei i ram a riak a maw ka tih pawh kha a lo rilru zel nei chu maw? A thih ngaihna kha a awm lo ka tan chuan maw? A beidawn thlak tawp a nih chu. Chuan a tir berah amah Sandawi hi Sandawi hi i hriat tirh hmasa ber leh i hmuh hmasak ber. Chuan i hmuh hmasak ber chuan in pa in pa in khatiang khan ngaihzawng enin a lo en nghal niin i hria em? Ti mai la maw? Chutiang zawngin maw? Entir nan kha khami kum kher kha chu i ka tel tam lo a ni chu chu ka ka fanu fa kha a awm avang khan ka bulah khan maw? Min ngaih ngawih ngawih avang khan a nu ten an awmpui hlei thei lo kha an rawn dah thla a ni chu. Hei naupang a ram han riah pui em kha chu a chi si lo kum dangah te chuan ka tel lo hian a duh ngai lo hrim hrim a mah hian maw ka riak ve zel a nih chu a riah chen chen hi ka riak ve zel ta mahse khami kum kha chuan naupang ka kawl tlat avang khan ka riak ve thei lo va a sandawi pawh chu a tu nge a va ni a. I khatiang kha ka va hre chuang lo a nih chu keimah pawn maw? Hi kuk chhawr kan ngah si a, hmeichhe dang pawh kan chhawr hnem si a, i mipa pawh kan chhawr hnem tho a, khatah khan ka va hre hrang chuang lo a nih chu chutiang in maw? Keimah chuan a awm dan atang khan a ni mai a, khati khan hei tun Sandawi kha i tiang khan An lo awm a ni tih kha ka hre chauh a ni chu chu kan buai tam mawp mawp mai a nih chu keimahni a kha maw ram atang pawh khan min rawn phone a ti khan a awm dan te awi a sawi dan chiah pawh kha ka hre tawh lo ka mang hi maw a dik lo reng reng ka awm dan hi ka at deuh hian ka hria te tia maw mah pawh khan. I a sawi dan kha a harsa i hei hun rei kum riat dawn a lo liam ve tawh bawk nen maw? I a sawi dan a tir lam te kha chuan ka hriam le engkim kha ka hria thil ka hriatna hi tha maw lehlamah chuan mahse pasal te kha ti khawp a min han awm san na nana kha chu kan vaih zo tawh a ni keimahni pawh maw? Tichuan maw ka nuhlimpui tunah hian a fate a hma a khawtah bung thuam a a fan an fa pahnih maw pasal hlui leh a nupui kha khami an fate pahnih nge rual ban lo pakhat an pahnih rual ban lo ve ve ni em kha. Ai ni lo ve a u zawk hi rual ban lo a ni ta nau hi chu a pangai ve ta mahse la naupang a maw. Umm an pahnih khan i enkawl ta chhunzawm ta daih bung thuam atang khan i la chho ta i la chho ta daih ni te khan ka lo hria kha kha dik em. Kha kha chu bung thuam atang kha chuan child child protection ho khan an rawn la ta maw a chhan chu keimahni min laksak turin kan ti ni chu. Kha kha i pasala fate ni vang khan i hmangaih ve nghal thei mai tihna mi? Aw a a pa kha ti em a an thih takah kha chuan maw leh a hma khan i ka bulah khan nikum lam tawh tho a nih chu. Kumin te chu hun a la liam tam lo a i nikum kum tawp lam khan i ka fate hi zankhat michhin pawh ka lo tawh palh chuan I min lo enkawl sak rawh aw. A fate hian hei heta a fate hian an lo lak duh hlauh chuan a tia nih chu hei a beiseina kha a sang lo ve tho a nih chu. Ka tiang em an nih takah kha chuan Tuikuk nupui te an nei a, fate an neipui takah kha chuan thlahrung ve tho a nih chu. Avang khan ka fate hian an lo la duh hlauh a nih chuanin Min lo enkawl sak rawh aw a ti a. Tichuanin, Aw nu te pawh, i nu te pawh an la dam a, i unau te pawh an la dam a, i farnu te pawh an la dam a, kei kher nga ti nge ka ti ni chu kei pawh chuan maw? Aw nangmah lo chu ka duh lo, nangmah enkawl hi ka duh ber. I kutah hian an him berin ka hria. I a tih vang khan a eng pawh ni se thih hi tum lo phawt mai la pa i ni a pa i kan fa i keini pawh in nei tawh lo mah la i fate tan i hlu a pa i dam hrim hrim hi i hlu thih hi tum lo tawp rawh ka ti ringawt a ni chu keimah pawh chuan. A ni leh khalaiah khan I pasal chhuhsaktu nu nena an fa pahnih kha. Ih an rawn chho a, lehlamah chuan i pasal thattu a nu kha ni ve tho na laiah khan eng nge nangmah ah ah nangmah ah han ih danglamna a awm lutuk lo va tikhan an rawn chhoh takah chuan lo belh tawp takah cho chuan ah i hmangaih takin i enkawl chhunzawm nghal thei mai tihna a mi. Aw, khati em a, an boral takah phei kha chuan maw? I ka rilru ah khan i a nu te chu khatianga kan han hriat chhuah takah kha chuan a nu kha chu jail tang nghal tur an ni tih kha a chiang sa a. I amah pawn min lo chah bawk nen i enge anmahni ah khan zuk lei natna, zuk khawngaihna maw, zuk hmangaihna kha ka nei nghal tawp a ni chu ve tho a na keimah ah pawh chuan. Ka fate pawh kha i in ngaihsak dawn lo mi hei keimah atang chuan a hrehawm ve nih chu lo zuk tih vut pawh kha. Hei keite chu i an tan chuan mi hrang daih ka lo ni tawh si a. Zuk tih vut kha a hrehawm ve bawk si avang khan zuk ngaihtuah rawh u, naupang te kha an tap nasa lutuk an ti nia ka tia ka fate pawh kha maw. Aw kan ngaihsak dawn alawm, police in kal an phal si lova kan kal thei lo a nih hi. An tia, a hnuah pawh khan in ngaihsak lo eng a ti nge maw le, in ngaihsak lo em em ka ti zel leh chu keimah khan hei zuk leinatna, zuk hmangaihna kha i hre em? Keimah khan a piang nghal tawp ti mai ang, ka sawi thiam lo. Pathian hnathawh a ni ber ang chu. Keimah lo kal a kha maw? A chhan chu mihring ram atang chuan thil thei loh ang a ni ve ni. Ka dinhmun atang kha chuan mahse keimah a lo thawh dan a kha maw? Leinatna, hmangaihna, khawngaihna a u mi ang lo lo ni bawk nen a awm dan tur kha ka zuk ngaihtuah khan khuta dah reng kha hrehawm ka ti tawp zanah chuan ka mu thei lo a nih chu keimah zawk hi maw ka ngaihtuah lutuk kha. E, a van ropui ve le. Aw. Huatna anmahnia hei huatna ka nei lo tihian an rawn dah ta, kei pawn a u zawk phei chu mi ang lo ania ka thinlung a lian lutuk a nih vang khan ka lo pawm nghal a maw ka mal chungah khan a mu a, a muhil nghal a nih chu mah pawh chu a naute a zawk a nau zawk erawh kha chu an rawn pawm mutthilh nghal avang khan kan mut mai a, a u zawk a kha chu la meng kha a nih avang khan ka mal chungah khan ka lo pawm nghal a tikhan ih a muhil nghal a maw. Mahse an rawn dah zan kha chu mut kha Hei min la hmu ngai lo le, an awmna chin pawh an hriat loh ve ram a nih chu, ve tho a na. Kha vang khan oi a u zawk mi ang lo zawk phei kha chu a mittui hi a tla zawih zawih mai a maw. Nangmah an lo hmuh che kha maw? Ai, keimah min hmuh vang ni lo khan maw, hei a hawi kual a nih chu inchhungah khan. An hawi kual kha a mittui hi a tla zawih zawih mai a, a rawn tap chhuak a maw? A rawn tap kha an rilru kal ram tur kha an kal an rilru kal dan tur kha ka zuk ngaihtuah khan ka ṭahpui a nih chu keimah pawh chuan maw? Kan pathum chuan kan tap a nih chu naute ho chuan. An nun ram kha ka zuk ngaihtuah khan maw an baihvai lutuk leh nu hmuh tur awm bawk si lo, pa hmuh tur awm bawk si lo, engtin nge kan awm le, helai hmunah hian engtin nge kan awm tawp le tih ang rilru an zuk putna ram tur Ram kan zuk thlir sak a, an han tap bawk si nen khan maw na hi ka ti lutuk a nih chu keimah zawk khan. Ṭahpui loh hi an har lutuk a maw. Kan pathum chuan kan tap a, a te zawk nana an a u kha chu tho thei lo a nih vang khan Chuan a nau zawk kha ka pawm a, ka puam ka pawm mai a, mahse a u zawk a kha la thlem leh ngai bawk si. Ih ka fate chu hei fate nena mu an nih ve tho avang khan an fapa lah kha dam lo khawsik hei a lu pan bawlh avang khan ih hnai a la a, chu chu a nghawng hi hawi hlei thei lo, na ti lutuk tap reng mai bawk si nen khan an lo awm ve bawk sia maw? Ka mang ang lutuk khan Bawia lo chhuak teh u, min rawn thlenpui teh u ka ti tap chung khan kaih pawh chuan maw min rawn thlen sak rawh u ka tia tikhan an rawn pawm a. Ih min awih pui a ti khan a u zawk khan awi a ka in a naute zawk kha ka awi a ka awih kha chuan a mu ve leh mai a nau a nau zawk kha chu maw a u zawk kha mittui het la zawih zawih reng ka hruk sak thin a tikhan a rawn tap chhuak ve hawm hawm mai a. Ka khawngaih lutuk kha kan ṭahpui leh rih ṭhin bawk a maw keimah pawh khan. Umm umm khulaia a a nu leh pa te khatia a nu a bo a pa a boral a chuan ih a pa thi a chuan a nu zela tang a khata an zuk awm rih na ti mai ang maw a nu a nu chhungte lamah nih khan a awm kha khami kha an lo awm naah khan an lo duat vak lo man le te ka ti mai mai. Nia chu an ṭap reng mai a an tia maw. Umm umm. An an dam lo a nih chuan mahni pawh chu an khua te si ka maw? Hritlang damdawi ei an hritlang lutuk a nih chuan mahni pawh chu zanah te khan an khuh a. An hritlang damdawi rawn thawn chho lah kha ka pe ngam lo a nih chu hei ka pek ngam loh chhan chu maw? Hei damdawi tui va siam chawp ang chi kha ni vang khan ni sarih chauh te ni nga chauh te dam a nih vang khan Ka pe ngam lo a nih chu. Chhan chu eng chen nge tih kuk khan an lo kawl tawh kha damdawi kha. Damdawi thi pawh lo ni thei tawh a tiin ka pe ngam ta lo a nih chu. Zan kha chu maw? Chuan kan tlei var ta a nih chu. An mahni awi reng reng khan an chah hlau khan kan awm tawp tawh mai a ni. Chhan chu an ṭah ruang khan kan ṭap ve zel lo thei tawh si lo va maw? An mittui tlak chuan an hlim chuan kan hlim a ni mai. I an ṭah chuan kan ṭap ve lo thei tawh si lo va. Tah khan kan tlei var thak a, anni ka fate nupa pawn tikhanin an rawn chhuak a, naute dam lo khan nun a puah a, I a u in chu ka fapa chuan i a rual ban lo zawk a chu a pawm a awi bawk a maw tikhan kan in kan tleivar ta thak a keimahni pawh kha mahse a tuk atang kha chuan an hlim loh hlau reng reng khan an duh zawng apiang khan kan awm tawp mai ni keimahni kha maw. Mahse chumi atang chuan ṭah hian nei tawh lo reng reng. A tuk atang chuan an tap ngai tawh lo zanah pawh thei chaw kha a pangngai takin zingah i chhang leh thingpui kha kan pe ta zing karah khan maw chuan i chaw ei hunah chaw pangngai kha kan hrai ta chhunah an rilram ang kan tia kan pe leh a tlaiah tikhan chaw kha that deuh a damdawi nena damdawi kha kan lei nghal ta damdawi nen that taka kan englo kha chuanin Zanah harh pawn harh lo an mu tui lutuk a zan leh atang chuan maw an harh tawh lo reng reng an mu tui lutuk a tukah an lo tho te chuan nui van van mai a maw nuam hi kan ti tawp a nih chu an hlim lutuk kha maw mahni pawh hi tunah phei chuan maw nuam hi an ti lutuk tawh a ih a nau zawk phei chu hei ih Pangai a nih vang hian a harh lutuk tawh mah mah nih chu. Amah pawh hi maw a tlang nel mah mah tawh. Hei khami zan phei te chuan ka mang ang lutuk a. Motor kan tupa chuan motor hi nei a nih chu. Saigul ni chiah si lo hi ka ti ang. Han hmeichhe tan pawh han chuan ve thei mai ang kha. Khang te khan an pahnihin kha nawr thin. An tleina tur zawng khan maw? Aw aw chuan. A mang an thlak lutuk a khami zan kha chu. Tunah hianin engtin nge an awm duh chen chen in awmpui in tum tihna mi? Aw a hei hi chu maw keima ngaihdanah chuan an an dam chhung kha a ni mai a. I pasal te pawh a chhia tha hei a pangai hi chuan a la hmu ang a. I amah in Min hei entir nan thisen zawm lo na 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 chu min duh lo tawp a, min kalsan tawp a nih loh hi chuan i ka fahrin ang chiah en vek hi ka tum tawp keimah chuan maw. A van ropui tak em aw, ka nulimpui chu tun hma atanga nang chu mi rilru tluang chhungkua kha in ni hrim hrim a, an ni tan chuan van tirh ko in ni ringawt alawm le kha chuan a tawp lamah phei kha chuan ti mai ang maw a boral dawn. Ih phei kha chuan khami dawi hnathawh kha a tawp tan tawh aniang ih an nu kha an nu ai hian nu hlimpui hi a hmangaih zawk ang hian a rawn awm thin ti mai ang maw hei ngaihsak deuh hei a rawn ngaihsak ve leh chang chang a chah chang phei chuan a thik thu te pawh a rawn pe chhe leh thin tih te kha a awm a kha kha a tawp lampangah kha chuan a dawi kha ih tlemin eng nge a dal tial tial nge mawni khatia ang kha a awm hrim hrim em khatia Aw a reh ve tial tial a nih hi chu ka rinna chhan chu maw ve chho a na. Ih amah pawh hi hei a awm danah hian a hriat a nih chu. Ih a hma te pawn ih hei ih dawi chu ka thianpa bar di Burma tih nge mawni chu chuan min sut sak a a tia ni hei hei kan in Ka tlan chhuah san a tia ni chu mah pawh chuan Aizawl ah ka chho ni chu keimah chu maw. Khatiang khan chu keimah te pawh chu min rawn phone a ni chu engemaw chen hnuah a nih chu tho a na. Aizawl ah khan ka chhoh san ta daih a. Khami khan min rawn phone a ka lo haw dawn hei ka thianpa Debarma in ka dawi chu min sawt sak a ka tlan chhuak tawh ka tlan chhuak a ka lo haw dawn a tia maw ka lo chho ve dawn Aizawl ah a tia a rawn chho tawh lo mai rawh ka rilru ah ih a kir tawh ih ka ka tia ni keimah khan maw a chhan chu ka tih chhan chu hei tuikuk lo neih duh ang lo pawm leh kha na hi ka ti ve ni harsa ka ti ve tho ni chu keimah pawh khan. E e a tawp lamah kha chuan kei khatiang khan rawn sawi mahse neih kha chu i duh tawh bik lova. Umm. Enge an rawn sawi ang? A thik thu hi chu ka lakah hi chuan a chhe khawp a maw? Aw. Hei fiamthu ten hei kan han nuthlawi ve ta na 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 chu fiamthu te pawn min an lo fiam ve tho ni chu a ni nupui lo nei ve bawk nen amah khan vawikhat phei chu aw ngaihzawng nei ang deuh khan an lo tih der aniang amah kha chu pawh chuan kut te min rawn thlak a maw tho a amah khan chuan. Dam hi ka peih lo. Tianga min han awm san min tia maw? Ka nungdam hian min hmu nge hmu lo te chu pawh chuanin VC leh MHEP te an lo kal khawm a nih chu. E kut a thlak te chuan maw? Aw a chhan chu min mang an phui a nih chu ve tho an an ni pawh chuan chu an dawm bet a mah khan min tlan chhuah tir a nih chu kut min thlak avang khan maw? Aw aw. An hmang ang bawk si avang khan chu chu ka tlan chhuah hlan chuan lungdam hian min hmu nge hmu lo a tia chutah Thuampuia primary sikul bang te kha va su a maw bike chuan khatiang te khan a awm zel bawk sia maw i a buai thlak lutuk a maw keimah pawh hi ka fimkhur a ni hei Hei thiante ho pawh min siam dan te hi tawk hi nei ula pakhat a thik thu che bawk si a buaithlak ih ka tia maw tiang te khan ka ti tho a nih chu. Aw lehlamah te chuan hei kan tu leh fa te pawh a ngaihtuah a. An rawn ngaihsak vek tho a, a thih hma inrinni zan te pawh khan a lo kal tho a nih chu. Ka lo mu tawh a, chung te pawh chuan a lo kal a, a lunglen thu ringawt mai hi a rawn sawi a, hmanlai kan tleirawl lai te ih kan inneih tirh vel te kha a rawn sawi a nih chu, lunglen vel dan tiang lam ringawt te tunlai chu ka rilru ah hian a awm a, zanah pawh ka muhil hlei thei lo. Ka lungleng lutuk hi ti tawp a nih chu mah pawh chuan. E chu chu a boral hma deuh. Aw entir nan inthlan kha ni lai ni ni ta maw? Aw aw. Ni 12 kha ni lai ni ania. Aw. A lo kal kha inrin ni zan nge niang aw thawh tan ni zan ang vel kha ni chu. E Tah chuan a sawi em maw? Aw, a lunglen dan vel leh hmanlai a chhui nasat dan hi ka ti a vel kha a rawn sawi a, kei pawh chuan ti hian ka lo ti a, ti taka min duh a min hmangaih si ngati nge ti khan min awmsan theih ka lo ti ni chu kei pawn maw? Aw aw. Amah chuan e ka ngaihtuah nasa lutuk kha lai hun kha a ngaihna hi ka hre lo Mumang ang hian ka awm a ti, mumang ang ruai hian ka awm tawp a tia mama chuan. Ka chhut let nasa lutuk a ngaihna hi ka hre lo a ti. Khami hun lai kha maw? E khami a hmangaih hun lai kha. Aw a hmangaih hun lai tak tak ang kha. A ngaihna hi ka hre lo a ti. Engtin nge kei pawh hian ka kalsan theih che tih hi ka inngaihtuah nasa a ti. Aw aw e khai ka nuhlimpui a a ngaihnawm em em rualin ai inthawnthu inhring nun hi a lungchhiat thlak thawkhat hle in ka hria engpawh ni se ah naupangah khan han let leh ta ila engtin nge naupang te kha an rawn chhoh tir atanga tun thlengin eng nge an dinhmun dik taka kha. A u zawk phei hi chu maw diaper engtin Ek pawh hre lo, zun pawh hre lo kha ni tawp a nih chu. Diaper hi kan hren tir tawp a. A nau zawk phei, a nau hi chu zanah hian ka hren tir a, chhunah hi chuan zun ka zir tir a nih chu diaper seng lo khan. A hau tak dawn ve bawk nen a u kha chu dam chhung kha ngai tawp ta a ni. An ek te ti khan a lo lo derh pherh lo thei lo, en reng a ngai ta, a em tih kha ei sawi thiam si lo a maw? Ti khan a lo e pherh a, ti khan mawng te kha sil vek ngai a ni ta. Aw fasin loh te mah ni se maw khawih tenna ka nei chuang lo. Keimah ka fasin ang tho hian ka hmangaih lohna pawh ka hre chuang lo, keimah ah hi chuan maw? Ka fate hi chuan an thisen zawm a nen hmangaih sa turah chuan ka ngai nghal an hmangaih bawk a. Keimah atang hi chuan ka en hranna ka hre chuang lo. I fate pawn an unau an an unau eng pawh ni se an unau an thisen zawmpui te an ni tih chu an hei bik lo nih kha a tiraw? Nia hei bik chuang nang chu ka nu hi ka nu hi i atchilh ange te min ti mai mai min fiam a maw. Ia thil lutuk te min tia. An bulah hian ka thu reng mai a. An nui hmel hmuh hi nuam ka ti tawp a nih chu. An hlim hmel kha. Tihian a u phei hi chu a u zawk phei hi chu hei ti tau mai mai hi nia maw. A thinrimna awm pawh hriat loh a lo thinrim Ngaihsak loh deuh nia inhriat phei chuan lo thinrim kawi zel nghal kha a nih vang khan maw? Theihhlim reng ngai nih chu mah hi maw? A hlim zawng a awm hi ngai tawp. Wheel chair tih velah te hian a thu thei lo mi le? A thut theih ka ring lo. A chhan chu a rin hi a thlet tlat a maw? Thlet ang ti ila hei chaw pek pawn pawm a hei kuta hetia in lo kha ngai ta nih chu va kuah pe ang kha a ngai ta khatia thu chunga chaw thir fian a barh kha ngai ta maw? A nau khan a ni leh a u kha hmangaihna chang te hre ve em? E hre ve lutuk khuta ni an tih tir dan liang ka ti mai maw? Hei chhang lo ei ta ang che amah kha chhang lo pe ta ila hei lace te pawh ka lo kan lo pe ta a furti nen te tikhan chhang i lace kha a phel lehlam kha man a ei a a ei lehlam kha a u chu barh ve a tikhan furti kha a hawp tir bawk a i amah khan a hawp bawk a tikhan a hip bawk a a chhan chu a u kha hei Tui tam tak vui khatah a pek chi lo a nih chu. Helh ang hian a awm zel sia, a hrawk a chak lo a nih chu. Khatiang khan a pek tawk hi a hre reuh tuk a maw? I u chu khawlaiah chuan an enkawl tir nasa awm hle mai che ka ti nih chu keimah pawh chuan maw? Ni e. Khatiang khan a lo a ti thin, a ti ve, a lo chu kei phei chuan ven a ngai letling a nih chu tunah phei chuan maw mi te an tha a, an fel a, thil hi ei tur hi an rawn pe nasa bawk sia, hei sweet te pawh a lo tel ta, sweet te kha barang tih ka hlau a nih chu, a u hei hrawk chak lo bawk nen khan a khaw loh phah dawn sia. Mizo tawng kha hre tho mahse an rawn chhawng an rawn tawng chhuak thiam si lo a maw? Hei kan zuk biak hi chuan a kal hmang awm ang kha chu an zuk hre ve tho a nih chu. A ni leh maw? Kan zawt leh daih chiang a, ih kan hlimpui maw? In pa kha in pa in pa khan te hei a hmangaih ve thin em che vang khan in pa tih mai kha awl nih chu ih pawi lo engmah hi pawi lo. Aw Pu Fakmawia kha khatiang anga a boral kha i ring lo hrim hrim em nge ni a khatiang khan a boral kha rinna i lo nei tawh sa ih ka ti awmzia zawk chu. A bo hlim khan enge a thih khi ring pha lo nge engtin emaw khawi emaw engtin nge khami kha khami lai bawr vel a bo tih i hriat tirh tung hi lo hrilh che tih atang khan a theih chuan. Aw nia i bung thuam atang khan min rawn phone a maw? Aw. Hei Pu Fangmawii hi Pu Fangmawii hian rawn ti mai a, U Fangmawii hi a awmna chin an hre lo a nizanah an nuin a vote chhiar a sawi dan khat tam a nih chu an nu sawi ringawt pawh kha hrang hrang a awm a nih chu. E an nu pawn a rawn phone ve tho che tihna ami? Ai an nu chuan i rawn phone lo bung thuam ho atang khan Aw aw aw. keimah min rawn hrilh chhawng a nih chu. Umm. A chang leh vote chhiar lai chuan a awm a, ei vote vote chhiar ngaithla tura a kal a lo haw lo a ti an tia maw? Aw. Chuan a hnu leh ah chuan ka hriat leh dan chuan chu a ruang hmuh hma vek a la nih chu. Aw. Ka hriat leh danah chuan pawisa nuai khat leh sing sarih a keng a, tichuan ih ka thiante ka hmu lawk dawn a a ti a, an ti an ti leh ta a ni. A hnuah chuan khami kha ka chhui kual ka rilru khan hei kan zawng nasa nih chu phone pawh khan keimahni ka fapa sikul kal ti mai ang Zirtirtu kha nih ve vang khan ka han phone a nih chu. Vawiah hei i pa an hmu zo lo a ni zanah zan khuahin a lo haw lo an ti a, ngaihven rawh ka ti a. Chu Bungṭhuam ho in min rawn phone pawh chuan an chhungte vengpui lam ni chu ka va phone tho a nih chu, an phone number ka nei a kha. Ka mopui nu ka va phone a nih chu. Hei U Fangmaw hi nizanah zan khuaiin a lo haw lo vote chhiar a ngaithla an ti a, ngaihven rawh u inchhungkua kha be be inbikhawm ula ngaihven rang rawh u ka va ti ve tawp a nih chu keimah chuan maw. Keimah ina ka lo thlen chu a sawi dan kha a dang a dan avang khan ai hei a sawi dan ti mai ang mi hrang hrang khan chutiang chuan a ti nih chu an rawn ti leh zel mi rawn hrilh ve leh zel a nih chu a bo dan chanchin va hre tur khan chuan ani pawh chu tikhan Bahadur lamah te hian a ih a kal tlang a ih eng nge ih Bahadur lamah te hian a lo va awm lo maw kan tia kan hmelhriat zawng zawng kha kan phone ve tho a nih chu a lo kal em tih khan tikhan hmun hran hranah a thing englo na te pawh kha kan phone kual a tikhan an hmu lo thu kha an sawi zel bawk si avang khan chuan a hnuah chuan kha a kit te kha lo chho ta a ni. A Te kha lo chho kha te a khawngaih kal dawn a ka ti a, thing Pu Fangmawi thing ka han ti dawn ka han khawih dawn a ti a ni. Enge a bo an ti a nangin a khilaiah a thing chu i lo buaipui a ka ti ni. Chuan a tlan leh ta daih ni chu chutia ka tih chuan a tlan daih si avang khan Zawlpui lamah chuan. A chhang lem lo che ni. Aw chu chuan ka tih avang khan a tlan tlang leh ta daih ni chu. Kan in bula rawn ding kha maw? Chuan ka ngaih kha a tha lo tawp a ni chu Thanpui kha te hi bluff tih a. Ka ti ni chu ka fapa kha te hi bluff tih a kei chu ka ring hlel tlat a nia. Khatiah anga pu te ber bo a a ngaihna thing zei lai khilai vel ringawt lo ngaihtuah kha kei chu ka ngaihdan a ni lo reng ang bluff thin tih ka tia. Mahse ka fapa kha ka ring zo leh si lo bluff thiam lo tih ka hlau si khan keimah ka tih chuan min bum ang tih kha ka hlau ve bawk sia maw. Chuan famkima hi ka zuk phone ta Laltha famkima bum thuam kha min rawn hrilh tho avang khan min rawn hrilh aw phone khan famkima chuan min rawn hrilh ve leh ni chu U Rinpui U Fangmawi bo kha i hria em min rawn tia maw an hmuh loh a lo haw loh kha i hria em aw bung thuam lam tan min rawn hrilh a. Hei Thanpuii hi te phone number chu ka pe a mahse ui a bluff thiam lo ang nangman min lo bluff sak tih a kei chu ka ring hlel tlat mai a te hi ka ti a ni. Chuan ka rilru ah chuan ih chu a farnu te ho a unau te ho chu an chhuk thla a nih chu ka va hrilh hnu chuan. An chhuk thla kha min rawn phone leh a ni khuta chuan khan Kopui kei zawn ngaihna kan hre lo, zawn dan tur pawh kan hre lo an tia. Aw bike a a keng chhuak a, a accident a nih chuan kawng sir kan hmun leh khalai bungthuam inkar kha zawng thla ula bike a accident a nih chuan a pe hun ang. Khatiang a nih loh chuan kidnap a ni mai ka ti a ni, anmahni hnenah pawh chuan maw? Chutiang bak chu kei chuan rin ngaihna ka hre tawh lo. A kalna awm thing zeina hmun awm zawng zawng leh tuikawk hmelhriat awm zawng zawng kan zawt tawh a, chung pawn an hmuh si loh chuan. Ih an nu in pawisa tam tak a keng an ti bawk si a. Chuvangin kei chuan an kidnap a nih loh chuan ih kawng sirah accident nih chuan accident na chu a pe hrim hrim ang zawng thla rawh u ka ti tawp a nih chu. Anmahni pawh chuan min an tih ngaih nasa loh khan min rawn hrilh ve zel lo thei bik bawk si lo a maw? Aw aw aw. Chuanin a nih leh kha kha an nu a nih a inhnamhnawih a ni tih kha i hriat leh in Pu Fakmawia boral ni tih an that a ni tih i hriat hlim khan a hrawk tawp che em engtinge? Khatiang a thi tih kan hriat khan ka fate nen ka fapa nen chuan kan tlan thla ni chu ve tho a. Midang ho te nen pawh chuan chuan ka u pasal hian min phur thla maw? Min hruai ve tho a, ka hmuh ve duh vang khan. Mahse khatia a kawr under leh kawr sen tisa chi ngawt a ha An rawn ti e chu a ruang kha hmu lo se min duh ni chu a khulaia leilawn hnuaia awm dan kha nangni chu chhuk lo mai rawh min ti vang khan. Mahse mi vei vak an awm reng avang khan a kawr hak leh an dar awm dan vel te kha chu an rawn sawi ta. A lu hi hmun nga ang vela chhutna a awm a, nghawngah hrehna a awm a ni chu an rawn ti atang khan kei chuan rin dan ka nei ta a ni. E. A nupui an inchhung atang bak hian a chhuak lo vang. An inchhunga a mi nih dawn chu a saisir a mut a hrat si a, saisir leh bawk khup a mut te hi hrat si a, a dar hi hlai vang hian lukham hi duh sang thei bawk si a, a saisir zawng hian a mung a, saisir zawng a mu lai hi Tubo hian an hlap a nih dawn hi tih kha ka rilru a rawn awm ta a ni chu. Aw aw. Chuan ih a kam sa a kha a hnuah khan hei hi in pa kam ih an nu khan zawt a hei in pa kam sa ngei a ni em tih a tih an zawh khan aw ni e a tih atang phei kha chuan ka ring leh zual chho tawh sia hei hi sap dan a nih chu. Ka rilru ina lo ngaihtuah din zawn. Chuan hetah waiting shed an inpeng ah khan kan lo awm ta a nih chu, kal ve thlak khan phal lo vang khan. Chuan motor ah khan an rawn phur chho ta. Ka rilru ah chuan helai hian ruang hi dah chi ni lo tih hi rawn awm leh tawp a nih chu. Ruang pawh kha chuanin khi lamah lak chho dil rawh u, helaiah chuan phum suh u. Khatia anmahni chhungkaw ho bulah khan a chhan chu keimah atang chuan ka va ti ngam lo a nih chu. Kan pasal te ni tawh si lo a maw? Ka duh thusam kha ka va sawi ngam lo a nih chu keimah chuan. An nu kha ka ring tawh lo hrim hrim kha mi atang kha chuan maw? A chhan chu heti atangin an sual zia kha ka lo hre tam tawh si avang khan. Ih an ti nih hi ka ring tawp a nih chu. Leh maw ka lo ka rin leh dan chu pawisa fai pai hian nuai khat leh sing sarih vel pai hian zan rei an an a hnuah khan an nu in dar 11 leh tlemah a chhuak a ti leh vang khan chu sawi hrang hrang a tam a nih chu ruang hmuh hma pawh khan. A ti vang khanin dar 11 leh tihah hian nuai khat leh tih keng hian a kal chhuah hi ka ring lo a nih chu. Mi a let tawp tan lo chuan. Amazon hei a rin dan kha tam a nih chu ngaihdan kha. Amazon te nen te pawh hian a niang Amazon te hian ih an lo ti an lo ti niang an ti ta a kei chu ka ring lo. Mahzawnin eng nge an tihna chhan tur? Mahzawn te chu thing a zuk hralh na ania pawisa a pe tu tur an nia. Engvang nge pawisa kha eng atan nge an tih ang? Hlawhfa in ni se pawna koh chhuah kher ngai hlei nem. An in an han dil mai ang chu pawisa a pe tur a ni ni pawn hlawhfa ah chuan. An an inchhung atang bak khan ka ring ta lo a ni chu. An sawi dan kha an nu sawi chhawn zel kha a ni ta a ni. A sawi hran hran avang khan ka ring tawh lo a ni chu. Aw aw a ni leh ka nuhlimpui ih hetianga mahni pasal duh lai ngawih ngawih kum tam tak a lo innei tawh chhuhsak tu che leh i pasal that tu ni bawk. Fate kha tikhan i enkawl a ni a, mihring mihrinna atanga chhut chuan a a mak tih loh theih loh te pawh a ni a, kha kha zawhna te i dang i dawng nasa ve em midang hnen atang te leh eng nge? Pathian atang lo hi chuan a har a, Pathian hmangaihna a ni mai a. Thenkhat chuan i hre em? Engtin nge i enkawl duh? Min ti tawk an awm a. Thenkhatin hei min tlawm ngaihpui kha tam tak an awm a nih chu. Sawl nuam mah mit chin thlang lam hi chuan kan hun lai khan hre thei lutuk si a maw. A ei tunah pawh WhatsApp nen phone nen min rawn phone reng a nih chu tam tak hei chhungkhat lei na te pawh an nia thian tha te pawh an nia maw. Tikhan hmun peng sang sangin min rawn ti tho a nih chu. A keimah ah chuan maw khati lam khan a kal lo. Pathian hmangaihna chauh hi a ni ka en ni kei chuan. I keimah mihring ram te chuan mihring hlangin awm ila ka ti bik lo vang. Mahse keimah ah Pathianin anmahni hmangaih tur leh leinat turin i ka thinlung lamah hna thawk a ni mai. Ka ti tawp. Chuti bak chuan chhan ngeihna a awm lo. Anmahni lam pawh hei va ti nat lutuk kha hrehawm ve tho a nih chu. Chuvangin thil sawi hi a har a nih chu. Pathian atang lo kha chuan a theih loh tawp. Keimah ah chuan Pathian thu a lo kal chu tlangsawm theihna hial khawp rinna famkim pawh nei mai ila. Hmangaihna ka nei si loh chuan Darben phekri ang mai a ni. Tih hi keimah hian a rawn awm tawp mai ni. Hmangaihna kha Pathianin a duh ber chu a nia. Mihring mihring atang chuan thil theih loh, mahse Pathian atang chuan eng pawh hi tih theih loh a awm lo. Umm a ropui em mai ni e. Eng pawh ni se ih kan hlimpui kan duh tawk phawt ang a, ih zanin lamah ka lo edit ang a, naktuk lamah tihchhuah kan tum dawn nia aw. Awle, khati chin kha ni ta se. Zawlaidi chungchang hi chu kan ring emaw, ring lo emaw, kha kha chu keimahni ngaihdan theuh ni ta se. Tihian Pi Hlimpui hian a pasal chhuhsaktu leh thahsaktu ni bawk te fa chu hmangaih taka enkawl chhunzawm a thlang tihna a ni a. Mihring mihrinna atanga ngaihtuah chuan thil theih loh tluk a ni ti ru. A ropui vawng vawng teh asin. Nuhlimpuite chhungkua hi an nu leh pa atang tawh a, mi tha chhungkua tih a hriat. Kohhran ngai pawimawh em em chhungkua an ni thin hrim hrim a. Kan hmuh ang hian tunah hian Pi Hlimpui pawn upat lam a pan ve tawh a. He hringnun a pal tlang chhung hian thinlungna reng renga hun hmang thinin a lawmman chu he khawvelah dawng hman lo mah se vanah ropui takin Pathianin a chawisang ngei ang tih hi a rinawm a. Naupang pahnihte pawh hmangaih taka a enkawl chhunzawm zel theih nan leh hriselna tha tih an neih zel theih nan kan za vaiin tawngtaina lamah kan lo hre ve reng thin dawn nia. Mah infakna in ngaithla leh zuai ila, he nula fel tak mai Seni hian talent danglam tak neiin thatawm leh thana hmeh dan lampangah na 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 hi chuan a zir a zir doctor ho pawn an tluk miah lo tih khawp a profe chek chek kha a ni a, pianpui kut damna nei kan tih ang chi kha niin. Deep tissue massage, Swedish massage, signature massage, Thai massage, Thai grey, relaxing massage zawng zawng a thiam bakah thatawm siam, banna, ban hmang tha thei lo tan bakah luna benvawn nei te thleng thleng pawh khan a khawih vek thei nia aw. Thatawm leh thana a ni nasa amah pan tawh ho reng reng hi chuan inchhir awm lo an ti thin khawp a nia. Heng bakah hian Seni hian hmeichhe hnute hnuaia thatawm nasa ang chi pawh kha a hmet thiam thinin heng te phei chu hmeh vat vat loh chuan thil pawi tham a thleng awlsam em em a ni. Tin Sena hi professional therapist ni hrim hrimin Hyderabad-a training chhuak ngat a nih avangin leh spa-ah hian kum kua zet experience nei tawh a nih avang hian relaxing massage pawh a khawih thei vek a, va pan ula hlim takin a lo siam thin dawn cheu a ni. Amaherawh chu massage tih avang hian ngaihtuahna hmul deuh kha in lo pu vei ange aw. Sena hian kung fu a thiam tel deuh reuh a, khatiang lam in sawi rik eih chuan a lo khik dak awrh mai dawn cheu a ni. Thana leh thatawm bakah body massage a duh zawng zawng kha chuan professional therapist bakah pianpui kut dam tak nei Senbawi hi in lo pan ve theuh dawn nia aw. Book lawk duh tan a phone number ka dah ah hian in lo va be pawp tawp mai dawn nia. Phone number, 7005 042245.